Good morning ule hei kan inkhawm dawn vawiin chu hei an che lo asin Daniel-a te Papu te hei inkhawm turin kan kal dawn a ni e hei chhinga veng a ni a hello Michelle hei Angelina hei ka pa. Hei Nani Peki leh Serai pawh hei Ani Diki Ani Diki te hei inkhawm turin kan kal dawn a ni e hetah hian U Zomuana te ahh U Zomuana te hei keini trip khat lehna tur kan ni a kan nghak dawn a nih hi hei dawr inchungah dawr lo awm bawk a mamawh lam nan a tha dawn khawp mai hei thil an nei chikim hmel lutuk hei eitur hrang hrang nen hei chhinga veng ka pa te ho awmna a ni e ka pa te awmna veng a ni e hei tin a workshop hian in hma lam a ni a hetah hian hei hmeichhe te he lamah pawh hian hei thil hrang hrang thenawmah hian dawr hei lo tam a tih ziah dawn em mai hei mamawh han lei vel nanah pawh in dam em he lamah te kawr kawr te an lo zuar bawk a ni hi hei chawlhni ni a engmah kan lei thei dawn hrih lo va zan lamah te an vak kual ang chu hei he lai pawh hi thlai an van nei tha em em ve banhla te hei hehehe. Hman tha em em ve. Hei biakin kan thleng chiah a ni e hei Central Church a ni a electric vengah a awm a hei lai hi biakin a ni a tah hian parking a chungah hian park a chuanin a hnuaiah inkhawmna eh a chungah inkhawmna zawk tiraw a chungah kan inkhawm a a hnuaiah thil kan ei dawn a ni Jenny nu nih hi hei kan inhmu leh thei Shillong ah khan kan inhmu thin a hei dawngte u dawngte a. Va lawm awm ve, kawng hi ka pa. Aw ama ama tel lovin in rawn kal a, e hei Pu Sangchia mo nu nia, hei Pu Sangchia fapa naupang ber a nia, hei Udawngte te, hei kan inhmu leh thei lawm awm khawp mai. Hei Udawngte hi maw Maryland a awm reng kha a ni a. Sap ram atang kan ni ang. Sap ram Mizo venga awm kan ni. Sap ramah khan Mizo vengah kan awm aw a lawm awm. Hei an inah te kan la leng dawn a, an ni chu hei kan inpui te an ni a. Hei Aizawl kan kohhran biakin atangin ka rawn good morning cheu ni e, chawlhni chibai ule aw kan inkhawm anga vawiinah hian chhungkua a lawmthu sawina kan chhungkaw kima kan inhmuh vawi khatna a nih vangin chhun thingpui leh chhang an lo in thin a ni a, hei AY kan inkhawm tlang thin avangin kan chhungkuain kan lo tum ve nge kan ti a, hei min lo buaipui a kan lawm khawp mai. Helai hi Pu Sangchi leh Pi Zawni. An mahni hming chawia a hall an sak a ni a, hei sum tam tak an donate a, tah hian naupang an inkhawm a ni hei, a hma an an inkhawm thin na kha a ni a hei, tunah naupang ho an inkhawm a ni e, helai hi biakin chhung chu a ni a hei, hei central kan biakin a ni e, hei inkhawm kan tan dawn chauh mi an la tlem a tun hi sabbath school kan la tan lo a ni. Papua New Guinea tawng in thiam tawh eng maw? Mishala an tih ka ring em ka ngaihdan ah chuan Mishala an ti mai thei ni tawh ka duh engtin ange engtin ange aw ka duh hle mai ka duh lutuk tihna a nih chu chutiang a sawi ve Pu Valpui nen hei Aizawl ah kan inhmu ve a ni chu hei Bete ka rawn sawi Pu Valpui a sawi in rawn thleng chiah mi khawi nu te aw aw okay tha chu kan rawn chho nakin ah hei Valpui te nufa kan hmu dawn ni e ani Thangtei nau a nia hei Valpui a kha a nu a nu pawh a rawn kal bawk a vawiin chu hei kan inkhawm ho thei dawn a ni hi lawmawm khawp mai. Pa chuan i hmu ta alawm hei a Pu Valpui hi January ah a rawn haw leh dawn chauh a keini kan haw san leh dawn ni hi. Pu Valpui hi nupui a zawng a hei Aizawl ah. An zir dawn nih hi aw hei Daniel te pawh an kal ve nih hi hei tah hian thian te ho nen. A nubo bik hi zaithiam nen pawh kan inhmu lawm hei. Hello Tila Baite oi Dan Serai hi tuma duh lo Daniel ei hei hi Tila Baite chibai rawh le chibai rawh le Baite lo kal oi a duhawm tung tung zia hi a duhawm zia hi Niki pasal a nih hi aw e. fel nupa asin an fapa chum lutuk hi hei a ri lutuk a pawm chhin a awi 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 duhawm tak a ni a duhawm lutuk hei kan inneih a kan driver fapa a nih hi hei hi a pa hi kan driver ah kan hmang a maw Sangte fapa a nih hi hmeltha lutuk a hei kan youtube channel te an lo en nasa aniang hei thil min lo zawt min lo zawt a fel lutuk a nih chu hei biakin. View a nih hi biakin view biakin atanga view a lan dan a ni e hei. Helai hall ah hianin chhun thingpui te an in thin a inkhawm banah hei tunah thalai tlawmngai ten thingpui an lum a ni hi. He lamah hian hei tlangval fel em em rei tak lo fel tawh kha hei thingpui lo lum mek a ni e a va lawmawm ve aw. Hmunah chuan inzarah sir deuh kan inang. Hei kei pawn lamah ka pawh mek a ni Serai hei Daniel a inhnuai a awm char char a inchung lam hian la inkhawm la inkhawm bang hrih lo a. An dinhmun a chhiat zia kha an hmu chiang em em a, tichuan. Hei Naomi nu Usangi u nih hi kan hmu thei a lawmawm hle mai. Hei bulah te pawh an fanu te duhawm lutuk. Hei kan inkhawm vang che hei kan mo thian pa kha nia maw ni hei an chhe lo hlawm asin central nu ho hi chhe lo hlawm tak an ni. Hetah hian thingpui kan in dawn a kan chhuk thla dawn a ni e. Hei thingpui leh chhang te kan ei dawn a ni. Hei zai pawh lo in zai thiam zia hi aww vawiin kha ropui lutuk mai. Hle mai hei thingpui leh chhang lo buaipui char char a ni e. Lawmawm e lawmawm e lawmawm e. Amahni kan chibai ve ange. Eee khawi USA lama kan hmuh mai mai tur te chu hei Priscilla te unau hi a video kan la ange hei an zai thiam lutuk hei an i nu ni nu ni hi a nupi. I chhiahhlawh tlang lian tham a, chhungkua a tu leh fa nupui fanau te zawng zawng nen. E lamah hei thingpui thingpui a ni e e chhang pawh tui dawn khawp mai helaiah hian chhang a ni a hetah inkhawm inkhawm kan bang a inhnuai hall ah inhnuai hall lamah thingpui kan in dawn ni he hei inhnuai hall biakin hlui zawk kha a ni a hei thingpui an sem a ni e hei thalai te an fel khawp mai chhungkua lawm chu sawina thingpui leh chhang kan hlui ve a ni kohhran unau te hnenah hetah pawh hian hei thingpui a tui khawp mai thingpui pawh hei. Leh chhang a pu Valpui tui em? Pu Valpui hi in tui em kan en ang. Tui lutuk 7 day tui. Pu Valpui lo te hei. Bunga te hei an thian pahlui te ho an ni he lamah thingpui lum ho hianin thingpui an in a. I sawi a i lang dawn. I sawi a zar i lang ang. An fel hlawm khawp mai hei. Central thalai ho an ni hi hetah pawh hian hei chhang an ni mek a hetah hian ani thangtei nu pawh hei ani thangtei nu te ho an ni hi a changtu te ho an ni tah hian te pawh hei papi te hei papi te thian dun an nih hi papi te thian dun an ni hei a lian thanga te pawh lung an ti leng hle mai hetah ka pa. Ka pa a ni a hei hetah mark pachuan bawr te hei pa ber pawh mi hre chang tawh lo vawiin chu hetah ua nui nu te hei u diki nau te an nih hi hei hi TP-a nau te ei sial hle mai a aw zote hamburger an thenin an ei bawk a ni hei zote bakery zote bakery a lar a. Burger pawh an siam tui khawp mai. Udawngte hianin USA burger ai tui a tia a dik tur a ngai ang hei a tui hmel em mai tui hmel em mai kha. A tui ngawt dawn ni hei chu hei tui dawn lutuk hei hnuhnung lam phei chu tui dawn tak a ni a tui zawk tui daih zawk ang. Hei kei chu ke lawngin ka kal dawn a ni hei kein kan kal thla dawn a hei phei ka ke na lutuk a pheikhawk pheikhawk sang Angeline hian lo kal ve duh ni ka kal a hei a nuam alawm ke a kal hi maw tia hei engmah thil hriam awm lo va hei hei hian thil zum te lo awm loh chuan hei tia ke lawnga kal hi a nuam alawm kawng a chhuk chho reuh sia maw. Ah kal lam kha motor in kan kal a motor in kan kal avang khan pheikhawk sang ka bun ve tawp a kan hmanhmawh si mahse tun hi kan haw hma leh dawn a hei ka pa te ka nu te ho chu an la awm a a ni te ho biakin ah keini ho hi kan haw ang a Umuana te motor hi hei parking a buai thlak lutuk a nizanah min rawn hmuak a a park na tur kha an va zawng buai em em a hei motor neih pawh hi ah. Garage nei lo tan chuan a buai thlak khawp mai Aizawl chu. Hei ti hianin car khan va park ta chuvang chuan tukin zing chu taxi in kan inkhawm a taxi kan la a chuan haw lam chu hei walk ve reng reng ang u kalkawngah duh leh taxi kan la dawn nia kan tia hei tihian keiin kan kal vel a ni a nuam lutuk boruak lah hi hei boruak hi a nuam si a hei an fel khawp mai an nupa hi maw. An hausa e. Mahse kan pahnih min zo hi mak tawp. Aw mak e. Petrol petrol kan la thum nia lo. A neu le. Ka ro le ka ro le baite kan walk zel phawt ang chuan helai kawng te hi a rap thlak e hei a rawn chhuk thla nia engtin nge an rawn chhuk thlak ngam le tia an chho leh dawn sia maw hei kan la nge oi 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 an rawn chhuk thla. An huai thei khawp mai saw an rawn chhuk thla leh ania kei chu hei ka hlauh ber ania maw chuvang chuan ke a kal hi ka duh ber ani bike chuan pawh hi ka hlau tlat bike chuan te hi ka hlau ani e veng tina tiang dawr te te lo awm hi nuam e. Hei kan walk tha zel a tihian kan fang pah zel a ni. Lirthei hi a tam khawp mai Aizawl khaw chhungah chuan hei taxi kan la dawn a chuan U Muana leh U T P hianin an motor parking na mi kha an va lam anga an ni chuan tlai lam hi chhungkua in kan leng ho dawn a ni. Awii kan khat vek mai hei a nawm ve na chu car ah hian kan leng teuh thei ni hi hei car ah hian inpawm lawih a thei a pathum kan pawm a a hma lamah pakhat pawm ve bawk a.